tun tu ma chuan in do laia thlashang in lar thlashang rin om thlashang felte ti meang chung ho chan chin chu ka nga thladon anga pakhat na thlarau driver in do pui pahni na hun lai khan India le Pakistan chu ram khat alania Lahore khopuya te chuan sap sipai le India sipai te le British lamatang ho khover ram hrang hranga sipai te chu India chung mun hrang hranga an om thep thom maya Burma lampan tur sipai te chuan Japan sipai te han ton chu a hre hle maya ma se thunei nei na khua khir tlat si Japan opna hnuai ta Burma chan chuak le tur chuan General Wingate sipai Russia takle chel takarin omna nena na toktura in pocha tlut lain Lahore khopui tuna Pakistan khopui lo nita mun poi mo taka motor tam takte chu chhia sen rol vin muntin mun tang ti mai tura chuan an ding thep thop maya chuti la chuan motor transport platun pakhat chuan selake mati chu an lua an ho to pa ber Major WA McDonald chu sabji nga po tlang mi ve bok sabram apiang nin miro rum tak mai hi ania driver ten endik po hian na uluk thei maya achang chuan in motor te hi en ngunula in thi nu thlenga enkul tu te point senfa kom le khalnuam ti takan road chu theinan fai taka da in raldo na lampan hun vele po boina engma omhlek lo turin engine te po a fel fai tur ani han en ringot po moi takle fel fai takin in da tur ani ti thina tu enkol po hi ka du hun huna ken dik thina nga driver seat ka thut phat atagin rang taka nung phat tu right enkol tha chuan lomman te po ka siam thinang tu ber emo enkol motor annun that theilo chuan ka hrem bok ang cheu ati bok thin a hnuaya tho chu ha thlakin sarkar tan chuan na thok thale rin tlak ani reng thina driver thing khat te phei chuan an mumang lama te phial an motor chuan pu ber chuan alo endik sak thina an tong vaina te pon soi chok nok thin motor endik ni alo thlena piangin driver Mohammed Sadika Muslim pa chuan pakhat na hawin thaber le taima ber ni na a modeu zia thina a thian te chuan an thik na samaya chu wang chuan a motor enkol la chu aru ka lo khoi kholo le khoi chin pen te an ching ta zo le ngal ni kha chu adam lo thut maya a tong vaina chuan a thian ten eng emo hi an ei tir ni oma a rin thu te soi chok fo thina Major McDonald chu dom no hnu te chuan dam do ina te po awakhan fo thina driver rin om le felani wangin a thi me te hlau ma doctor te nena po thei top chua turin angen reng fo thin ni kha chu an pu ber chuan awakan lia chumini chuan dam lo na chu a thi pui nge rin na anei thu te le thima sela a thra point thataka na tho zel tur thu te alo thrila sapa chuan makati meya siperin omte ti bak ni na hrehiala Major McDonald chuan an hena chuan Muhammad Sadiq nun hi pathian kuta oma ithale mayang lungai du su irin omna hi ka chuang che sin ati man choba chu Muslim pa nuk chu chatamai si awilu tu ka bangin Major pa po chu mitui tla hiala anoyan na thok tu te zinga arin berle arin tla ber i boka wangin avuina po chu moi taka ruang man saka duwa Muhammad Sadiq chu Muslim ani wangin thlan mol phum turania MT Platuna Sipai tele officer NCO chin zong te nen an zawain duty te chau ti lo chu Sadika vuina tel turin ai puacha vekta chu tianga en ruah man ve lai chuan sipai pakha chu pumana thuta a tre ta vong mea sipai ho tu te zinga chuan thilchik deuh mai hi oma chupa chuan Muhammad Sadika chu in sikna wangin engmo eitira thrai hlum ani aringa chu pumna pa po chu ai tir tu te zinga mi ni nge turin aringa chu dam lo thuta hna chuan aruk te na wakala patling takin awa pe vela chutia biak ve lai chuan Muhammad Sadika na thut dan le anat zol laia atong vaina engemo a soi thin te chu a hrel pain apum nat na chu a chana ngei a rin thu te soi paina zot vel boka chu si pe pa chuan Muhammad Sadika chu a thik em thin awanga a thingpui ina engemo atel ruk thu te chu alo thrilta ma se zep te turin angin zuya sebo nuwa sekong kharan tiang devin phubalak na turte chu atul lo zia te ngai tuin le hun local zel tura sipai ho ten kara thil om zia hret theinan fin na lak nan amang ta zoka ze pui tatlata sipai ho tu te zinga thil chik tak chuan Muhammad Sadika ruang thlan laman pan pui lai chuan aril ru chung rila sipai ten thik thin na le tun ma pua sipai te nung chang alo chik chen lo na te chu angai tua an chir ta ma
ทำว่าจวนเมจอร์ซับจวนอาศัยไปเรียนอมตักไม่เละยูนิตชงมิงชัดนั้นหมู่ทินเตจูมูฮัมหมัดสติกาอวังอันนี้ถูเตจูดูมวยตะกสินฐานหุ่นนุ่งจูอาศัยจุดยาสุนหุ่นเสรัมมันลาจวนสไปประคัดปุ่มนัททุตค่ะดำโดยิงขุมาจวนนัทเตลุตุกินอโลเวียละอาทิตย์ที่ส่วนมันมูเวนึงไอตัวนี้นี่เรียกว่านัทหูจวนอันนี้ปวดโบเรลเวตาขณะที่นุขานมูฮัมหมัดสติกาทราวจูอาช่างอันนี้เงยเมลมอเตอร์ขัลชินจูมอเตอร์ดานักมุนาอันดาลายเตจูจันลายอาเตฮิอันขัลตูอมซีโลมอเตอร์อินจินจาบีโปเอ็นโคลตูเนนะอมเร่งจุงซีนขัลชวกตุนอันอมตะฟูชีนะลาเฟียว่าขัลนูจวนชัตกินอรอนโหนะอมนังไงจวนดินทีรินอาหุงทะเลทับชีนเฮมิทูฮีอัทั้งตะห้วยเมียเมจอร์ซับจวนเรือรูเตเตอินโมเมดสติกัตราวจูอันนี้โลจวนตูดังเละเองดังมาริงโลวาจุดที่เมื่อมูเทโลเล่เชียโลเล่งาลินมอเตอร์ขับชัวฟูชินตังนัวจวนไดรเวอร์จงจวนไงชัดตลวะชุนคุยเองไล่ปุยนมานียมอเตอร์ดานะกระซาคัลงามาบรปจวนอมตลวะเฮติยามอเตอร์ขับชัวนี่บ้ากาฮิยันฮอนเตโปอเปอินไดรเวอร์เตนามอเตอร์ขับอันทุนนังเจียฮิยันมาลำเองเตเลนุ่งลำเองเตลมินอันนี้ดันตัวอังทับว่าตีเองอินขัลเชนันนี่จุดที่จันไลอะมอเตอร์จูอักขลตูอมซีลว่าอัตลันชัวฟูตากาจวนเซนจีดิวตี้โฮเตจวนอันทักอันตุมเวทีนะมาเซมอเตอร์ก็ชกเละเจเวเละอินจินรูมรีเวลจูโลจูอาเชียตูเละมูตูแรงอมง่ายโลเมเจอร์แมคโดนัลด์เนี่ยนะอันรีพอร์ตเวทีนะจุดที่ฮันรีพอร์ตจวนอันนี้ละจวนโลคิวร์ระโลนุยวร์ทีนทุ่งอ่ะเอ็งอาวกอังไงเมลโลทีนเข้ามาอาชันจูอันนุกจามมาเจ้าไดรเวอร์มูฮัมหมัดสติกาทุสอยค่ะอาเชริงทลตาจูวางจวนินสติกาทราวโลจูมิดังนิตูระริงทลโลวารีพอร์ตโดนเปียงินgoodไดรเวอร์อินอมกันละคนเมลอมอโลตีสันเทนชินจุกเนียอันหูตูเตซิงมีทิลจิกมีกันตีตาขานมูฮัมหมัดสติกาทราวค่ะอันนี้อโลริงเวียจูวางจวนอันนี้พอจูเฮทิลแข็งอลาวโลเบอร์ตูเตซิงมีนี่นะใช้เวเฮียลนี่มูฮัมหมัดสติกามอเตอร์ขัลชินจูไดรเวอร์ดังตู้ไม่นังขัลทั้งอัมตลวะหุ่นไงมุชุงจูอันเดียร์เฮียนี่โอเมตุนนักไงท่าโซตากไดรเวอร์รินอมชุงจางค่ะสิไปมุนปุยมุนร่างอ่ะอันเชลาร์มีนัดทั้งนั้นเซ่มาเฮทูมักตะคีอเมริกาคุปุยาสิไปมุนปุยอมแคปเทนเจนแรนเอเอสซีอินาสิลักชนนี่อ่ะส่วนอาหุนลายคันสาบรำลำจันจินบัวเตโปอช่วงนัสเลบกนีปัจนี้นะที่นูปอนารินอมตุนจุมาเสตุจุดตีหน่วยลงลำปังอันนี้ทุ่งอ่ะเหตุเฮียนยูโบตีแต่กันลำฟูโดนะยูโบตีฮีอินโดปุยประคันนะหุนลายะเยอรมันตีหน่วยลงมิงอันนี้อันตีหน่วยลงมาสเบอร์จูยูวันนี้ปัจนี้นะจูยูจูจุดอย่างเสียจวนชินเชียนะมิงอันเป็นเสละตินตุยหน่วยลงมิงดังเอลจูตีอรอนหลังเวเลงะเฮโรฮิจูอเมริการัมตุยหน่วยลงมิงอันเวทุงกุมสังอาจจะกวสมปริยัตจุลัยท่าไอร์แลนด์ตุยปุยวาวกำมัตงาหลังพักโลองเวลาเยอรมันยูโบตประคัดกัลตุมนั่นเลปันลำบีกปนในโลนิอมฟารานะตุยปุยจงโลลังลุดจูฮังกาปัวดุรไมอัตานาอีตองฟรานฮีอันนี้อัเทลานเทลชีปัวนี่นั่นหลังโลเลงาจุมีบมพุตูอเมริกาตุยหน่วยลงอินกับลงงี้ตุมาอเวนายเรียวลายชวนจูยูบดจูริงไม่เห็นพวกดุมยาช่วงมิชิงจงส่งเต้นชวนตุยฟินเรียนมงละมาชวนอัมพิลตเดียลมานี่จูเยอรมันตุยหน่วยลง U65 อังกาปิลตากจูอาตีร์พัดอัตังเรงะหูตักตะกวันโดยนัตกฟูตกอลูนีวางินอาตบนัตุรตานะถือพวกโปจูอาชันเชียดอันง่ายตะโลอาตีร์ตังเรงินลงวางด้วยตักอันนี้เมลเฮตุยหน่วยลง U65 ที่เบลเยียมรามาบรูซขลงตุกน้ำมุนาตุกอันนี้เฮติยาอปัวเกมากุมนี้กัลตาคานอาตุกน้ำมุนาจังลักปวนเลลักชัวมาฮาวินเฮลงอาเฮียนมีประคัดชวนอันนุนนาโลจานมันเร่งตัวอาลงชวดกัลคังอันดาโดนลายชวนจูกัลคังจูรอนลายนลงตุกนาตกตูประคัดชวดอเดลสุมตะเดียร์เมียเอ็นชินนาตานาอังคัลชัวมาสักเบ็ดจมพูนอโคลปุยปินดันจูบรวกเชนโลนขัดทุดเมียมีปฐุมจุดทศมินันทีเลพาตาจุดที่ไล่จูอินโดหุ่นไล่อันนี้วางินจุดที่อาทิตย์จูตลาวจอร์นิลวิน
mi pui van tang hriat lo turin thun nei tu sang beng bak thleng lo tura khu be mi an ni hloma chu mi hnuwa tui hnuai lawng dang te ne na han en chin deuh fo hnu chuan engma dang lam bing na em anei chuang hran lovin lawng thapa ngai ani ve tho mai sia chuta U65 captain chuan tui hnuai luta en chin chu hun tai na hria tui hnuai an om hnu po tui alo lu theilo na tura ang kong kha siam ho chu ang kha thakim em ti en fia turin mi pakhat chu adata a chuti lai chuan tui pui chu dam duaya thlifim hi atle heu hewa ma se achan le wang hrian me lovin amitir pa chuan atir na lampo pan talo chuan long chuat han ti dona tui hnuai long chung lampang long pun chuat zol kan ti meang chu chumia chuan lo tei kol ve me ni turani long atang chuan tui puya tla longin tui asut ko vel chuan a chim pil zui ve le ta ngal bok si chuta captain chuan engma thlenglo ang mea kong khar chu khara lilu tura thuan pek chuan longa thokte chuan makti takin an en deuh ho hloma captain chuan fit som thuma thu ka lu turin thuan petakna U65 chu tui pui mong lama chuan tuia lungtum thlak ang main apil thlata vung ngal mai ti chuan tui pui monga chuan azukin ngata dota a chetin an ti che thei ta ozong lo mai tui la chu kong khara chu lo nam lu tuam mea chu tiang chuan darka som pahni ngot me an tang tatlat mea chu ta boruak chia bok kha lo zam le tat che mea amang ang tak zet mai ma se maktak me bokin U65 chu a main akang chho le ta tuala maktak men tui pui chunga chuan adak chok le tat lo mea ti chuan a siam na mun ngai brut cha bok chuan an hnu kho le ta nge a chu ta chuan in an lo en fela tui puya dalu ta na thok le thei tura puangin atui te chu han thuna ral thom te po han bel le ta ma se chu tianga an ti lai la chuan longka pil na bom a phur pakhat chu an puak le ta dur maya mi som pakhat lai in an thi pha le ta a thi zinga pakhat phei chu second lieutenant nan nge te chuan long siam thana mun bok an pan pui le ta chutian hnu lai chuan an zinga pakhat chuan second lieutenant thita kha long malama kut kuang kwa ding reng a mu thu chu hlau le thlabar zetin aron soi tamau mai chu mai ba ka na thok tura apen chu le ma che yan U65 a thok pakhat chu atlam bo le ta dei mai boka ani po hian atlam bo malok hian an officer thito chu a ma mi pakhatin alo mu na muna chia bok khan a mu thu a soi ve boka siam that ani le hnu chuan U65 chu England le France inka tui pui ring rek Dover State pan turin an thok chok ve ta nge a ma van do na lo to zin to em awang le chumian zin trumpuan officer thita tharang an mu ve sek box si wangin longchung bo ruak chon nuam lovin ara thidau hu hian a hriata hlori ruk ang ngein tharang ral le tamai a mu wangin an duty officer chu khothlian na turan do sana chuan lau khur hlok hian alo khong chelo chau mai hi alo ni anzin hon le na tur muna an ruat chu thlona hian alo bom chur maya ma se chu lampana angkir le chu ral hovina ron bom fu lau an hekin an lom em vek mi jok nia ma se an mun pui han thlen chuan longkai lona an captain chuklai chu bom siperin apera chu pa po chu thive le ta longwan duai le rang anga athanta ka wang chuan German long sipai Imperial Navy po chuan ang ngai tha hlei theitalowa U65 chu pui thiam an then thiang hlim tir tangota sot takang mo an zin chua le chuan an silai pu chu rirukim lovin han a let le ta der mai ani chu an chief engineer ke an tliak le rol nen mi pakhat alo in ti hlumbok rol nen ala buai zui ta hle tho mai sanga zakwa som pre July ni som chuan Ireland chim thlang lama cap clear an ti bulloka azing nilum ai mai chu America tui hnuai long L2 khan alo mu fu ta hlau maya L2 captain in tui hnuai long entlana en chuan mi pakhat chau mai long malama kut kuang kwa ding wang amu chuan makti na takanaya chuti lai tak chuan U65 chu puak ke bung tarum mai ni chu second lieutenant chuan a thi thleng mai pon ni lo a thi hnu thleng poin rin om takin a hna chu thoka a thian te zong le an long ral thak thlengin a tlan chha mai lo suknia pathumna indona sipai thlangin an veng indo pui pakhat na wanga battle of mons antia British sipai German sipai ale thum zata antam hne chungchang London Evening News a alo langa chu thil thleng chu tun thleng hian makti alani chhotarang ani Wales mi chanchin bumi le khbuziak tu pakhat Arthur Macken chuan British Expeditionary Force BEF German Spain an North GI to chu
van angelten anram chan chuak tatlat mai nin aziaka chung angelte chu British sipai le German sipai inkara anron tlazepa German ho chu omze nei lek lovin law thlabarin antol le ta nia soyani ain beida hi friends rama ania sangha zakwa sompali August thla kha ani nge September thla chanchin bua alolan hian chu indona dam chuak te po chu friends rama anla omvek nge bok sangha zakwa sompanga me thla khan Bristol khapuya Clifton muna pui thiam fanu chuan he thu hi British super officer nen atanga checham mewa adon thu chanchin bua aron chho vele tboka chu officer suidan chuan monspuna chuan anchan alo chetak em awangin antol kir lo theita lova German sakor chungchuang rol tam deuh mai hian aron hum mai bok si an super te tran hun lo lak ve na tur mun rem chang chu officer chuan amel ru renga ma se chu tiang atana amun lo huar dil ruk chu German ho chuan an lo lua dei to hi lo nin nungdama chua imbase to hau lo chungin British sipai te chuan han hoi kuala an hnung lam han en le chuan an hnung lama German sakor chungchuang ron dur tu te ne nai kara chuan angel tam deuh mai hian lo om rang mai chu lo ni in German sakor te chuan an hlau em awangin an tar buaina satamaya arem lama an lim ta puat bon mai ani ome anu dewa Rochester Bishop nita Noel Chavez Victoria Cross po muhia to una pa Reverend CM Chavez chutilaya British sipai pastor po chuan chutiang thu chu Brigadier General le anuai officer pahni tehnen atanga ariat thu alo chin chia ve bok tin Lieutenant Colonel pakhat puin hetian hnung tol laya minute som ni chung zet sipai sakor chungchuang mi hoin an battalion chu an ven tlat thu asoi ve nge bok German lampuin British by anor chep tole anor pher mang ang tole mumal po nei thei to lo mumal taka tran hun po so lei thei to lo te wachi mi mai an tum lain sakor chungchuang sipai tam lutuk tak an lo lan thut awanga an sipai ten an bo ngam tak lo thu te le an sakor te hial pin an lo thu ten lo sei ve boka ma se British le lam tang te chin che dan chon sipai dang pakhat ma an ombel lo ti an ve tlat thung tin mons muna thil thleng makna tak pakha chu atong tu tenge ziale soi khat ma om lova anti ti anivel vek ma officer ho ka tanga hrian ni oma in soite point an ming thup ani lo chuan ain dola ya thil mu swale ngai ruat na le zeldin thu bol mai cho tak khu ka lo khu pui anga puwa ang kai sana tur thlenga ang khoi poi an hlau ni om manginan soi tlat hlom aziak tu ma saber machen hi lo om le thon thu mak tak thrang lam hoi tuimi ania chuwangin thon thumak sakpui ngai ven tu pol Hermetic Order of the Golden Dawn anti pola po member alo ni veto nge mons chungchang ajia nu kum khatle ka chuan ama ngai ruat na le zeldin thum mai wanga mons tanchin chu ziak angin an soile tlat pek ani chu ma se chu chuan mons thil thleng chu ti ho ne ke ati mak zol ta tual le ngal mons muna tel ve ten lo ho chuan mons muna thil mak lu tukan ton thu chuan soi huai loi boksia anh po chu ni se mons puna hian mi hring te thiat phak lo le ti thelo thil mak tak zonga thleng nge ani ti hi chui tu tam tak chuan an hnem ke tlat tho ngai dan sang pui tam tak chu om tho ma se mons puna hian mak tak in British sipai te chuan him chun an phot maya rong tam tak le liam tam tak ne na ke lovin him dam takin an tol chok theya BEF chuan nu zela ra tu thein an om zui ta zel an phot mai le he thil thleng hi ala hle ni turani khati hun laya an Wales la pakhata pon cho hial ani chu